December ni somni pasari kumsang ni sompuruk choma dark wale mi somli panga vela chuan Indonesia cheng Sheila Puji chu Giono chung ko chena na chuan he chung ko fanole a chianu ni bok Diona Arika motorin akala an chian dun hian len chwa antuma Diona chuan Sheila kole text a chan thailo wangin Sheila hian va somatumani Diona te in awathlen chuan an gate puile garage kong khar chu alawin hong kau dewa gate chunga chuan aluta alore chhiap maya anom puite le an driver te pu mu tur anom lawani in chung lama chuan alut langa tuma mu tur anom lawa chuta in chung khoi emulai chang chuan chap thom ron chhuak hi a cheta a Sheila chuan ngai that launa ane wangle in chung re chhiap changa chap thom aron chwa thota wang chuan athawa launa chuan ron manin gate pon lama chuan atlan chuak ta ngala ti chuan security post nai bera tlanin a chianu te chungu chunga chuan thil diklo a nia arin thu thlenin anni chuan police an khol ta ngalani police te chu minute engamazat nuwa chuan Giono chung koina chuan no thlengin chutia police motor an venga arongkal ta chu an chenom te chuan engthil nge thleng tunge man nga yan omem ni tin an local khoma police te chu in chunga lutin Sheila yin me chachap thom a shiat na chun zong ta a chuta zoite te chap thom chu first floor a Giono chung ko ompui room bula intherna pindana changin ani ti an sheta a he intherna pindan hi anom puile an driver te intherna turata na an siam deuh bik niin fit khatle a chanve bel chawin azawa security le police te chuan intherna pindan pon lama tala inka chuti chain kungka an hong chak mai chu makti na hlirin an khata ne ber mi som pakhaze chu he intherna pindan te reute ya hianomin a chen chu a cher chuan zonga da ania heng mi som pakhazinga mi paruk te chu an boral man to nge nge a pindan ate sia mishing som pakhatla chuan boruak chu anin chan lo baka anin nek che puknen mi paruk te hian an tlin ve talawani alandana chuan Giono chung ko pa berdori chu ashoka shamshei manga vi ania mi panga te hi chawta ka mu aniin anin nek chep na lama chuan liam engemazat an turbaka boruak an tlak chama wangin arang lama damdoina shwai ngalan ni mi paruk nuna chan te hi chung ko pa ber kumsum nga pokomi dodi Giono Sheila chianu Diona Arika kumsom paruk mele anaw diarita gema kumkomi te gemai chianu kumkomi thau amel baka an chung ko driver yan tole ta stroke ten ni adam chhuak mi panga te chu Zanet Kalila kumsom pathum mi Santi kumsom ni pani baka anom pui emi Vichiani le Windy teniin andin mun a thatlo emawangin soituangin damdoin lampan pui ngalan nia hetia intherna pindan te takteya anlawin khung be chan hi zo thei anni ri lawangin police te chuan miswal tu te muthil ti nge ani ringin ruang paruk te chu chutkhom na pindan chhuata chuan zalin in chung te chu an enfia chanta a heti lain he chena rap thlaki khomi puite hne na chuan andar chakleya Giono chung ko chen le rwalte baka an mi chorde chung le khatte an fanu kumkomi gemai chianu amili chung de chuan in chunga lu tumin pon lama chuan police chen khatte nen chuan tapur chungin alawin nerve boka an cherum khoveng te point thil thleng chu rap thla kan ti hin an mit tui an dang zawlawani in chung chu reipo an engkwal main an in ko te changa in chung mun tin deuh thwa chuan CCTV omti an muta a shan pa a chui chiam ngai lovin CCTV footage changin thil thleng chu chiang takin an mu thei ta ni December ni somni paruk kumsang ni som paruk tlailama chuan Polo Gadung East Jakarta a Giono chung ko chena in pona chuan Suzuki Ertiga car var churan dingin mi pa pakhat ming use pane chu kar chenglo chuakin thil thatak te atum don lauti sha tak hian a hoi kwal sek seka a chente pathum Arwin Situ Morang Ramlan Batur le Senaga te chuan kar chunga an lo nga ka Ponam gate bula chuan tuma anam lauti achan nuwa chuan gate lam chu apan naya gate kongka chu chete hian alawin hongkawa awakal nai chuan
Giono chung ku driver chu a chung lam gate bula chuan alo oma chupa chu yan to ni in yan to chuan enge du alo zota mase yuspane chuan yan to chu chempui siam mel se talo tinin ani chuan gate chu khar turin atiya ti chuan yan to wan gate a khar nuwa chuan yuspane chuan a chante chu signalin ramlan le arwin chu abula chuan anwa phei ve ngala sina gai ro chu kar chunga alo duty ve thung don ani miswal pathum te chuan yan to chu in chunga lu puin chempuya antin renga wangin yan to chuan du thlan tur anei lawa an du na mun thut khom na pintana chuan ashwaya chuta in chunga changin thut khom na pintan lama chuan meche naupang kumkomi gemale a chianu amel te chu in fiam turin an lo chuk ve cha anom pui santi chu in chung na khoin a boy poin alo boy ve boka gemale amelten miswal pathomin yan to chempuya antin renglayan mu cha chuan anding ta chot maya santi poin miswal te chu mu ve chop chil ngalin tlan chha ta tum chu ramlan chuan loman betin chuata chuan a put chuta noka meche naupang pani ten an hlau te sha chuan chempuyan tin mek yan to chuan a kut pani phar chuakin gemale amel te chu thlamwana kwatuma mase miswal te chuan an lo dangani an thom chu nawom duran chor fujiani le windy te chuan lo shain an pindana changin an lo chuaka use paneyan alo mu fole te chata meche pani te chu santi bula chuan chu ve nga turin ativele ta khura an du ang taka thil hlu te an ruk chhuat theinan in chunga omsong song te chu mun khata khal khom phodan tuma in thierna pindan te takte a chuan an lu khom tir nuwa chuan shanti chu use pane chuan cham thavin in chunglama bidang an la umle umlo en pui torin a shwai chhauta a sila yin anunga chuan atin bokani in chunga room kongkalo ma saper chu hong torin atiya chu pindan chu kumsom pathum mi zenet kalilai room ni in use pane chuan zenet chu a cham chuak vele ta a ramlan po ron lang ngalin meche pani te chu in hnuailama chuan an khal thladun le te ya ramlan hian an machine zinga meche pakhat hi kuda thla kaniome use pane chu in chunga chawlein thil hlu lak tur azonna lama chuan tlero kumsom paruk mi diona arikai room chu awa hong le ta a diona in selaikin miswala mo chuan tlan chha tumma se use pane chuan asama chamin in hnuailama chuan asama cham chungin dimnatel haulavin nu thlaka tuma diona hian bele tumin chwa turin angen twara mase use pane chuan asilaya chutchur pain a nuk luizela diona in kailon tlangavun be chang nuwa phei chuan a oma chuan miswal pa hian silaya khong to tin diona chu azal ta leya ramlan bok chuan use pane chu han puile in diona e in thierna pindan lama chuan an hnuk thleng thei ta shamani use pane chuan me chenau pang gema chu in chunga chhaupui ve thungin anule pa pindan ko mu turin atiya heti lai mek hian an chung ko driver thau tasruk chu ge chunga chuan a scooter nen aron tlan luta pon lama lo duty senanga chuan tasruk chu pan hnai watin atira chuan tasruk chuan sinaga an aron pan chuan lo thona po anei lem lawa mase a scooter risha a in chung lama changa ramlan silai ne na aron chuaka mu chuan thil diklo om ti chu a she thiam ta ngala anni chuan in thierna pindan lama chuan an khung vele tani in chunga thil hlu te an lak nuwa le an phone zong te an lak sak nuwa chuan ina changa chwa zai chu an ril ta a mase an chwa ma chuan pon lama chuan thoman sheta tlat mai pon lama duty senaga chuan karin tu emo arongkal thu chu a chante shil she ngala karorongkal hi in nei du pale chungko pa ber dodi chiono ni in ramlan chu tlan suak ngalin an driver lema chuan lo wachangin dodi chu gate lo hon saka gate khale nuwa chuan dodi an ramlana mela mu chuan an driver ani lo ti shain lungo lo tak chung hian tunge ni azota pon lama chuan miswal zinga mi arwin chu wachhuak vein in chung lama use pane nena chuan in thierna pindana an da bel tur aron shwailu tur thu soya ti chuan dodi chu an siam shei manga an thonun nuwa chuan a phone le a wallet an lak sak nuwa in thierna pindan chep taka chuan
le leng lovin an no lut vele ta ni pon lama tala an kal nuwa chuan cha bi chu vombo zuin electric connection zong te po chu an chep chat le veka in thirna pindana boruak lut le chuak thunun tu ventilation fan chu atop ta mak maya fit khatli a chan vele ka zau in thirna pindan chu athim tamuk maya an tot em wangin boruak tha hip tur omlo chu thoshan ni se thoka har sa leya au chuak tur puin chanan kho hlei theilawani an thei to pa avin miswal hau hena chuan chhuat turin ngen ma se anni chuan an thil hlulak te chu tifu indi takin ina changin an chhuak pui ta wangani atwar tu mi som pakhat te hi he pindan sim le thim taka hian darkar som pakut chhungan oma an lainat om tak setani heng miswal te hian an sha thaulo chu in chunga hian cctv om ti hi ni ya hei wang hian hun reilo te chungin nu chui tu de chuan heng mi pali te hi tu tengen ni an che chuak thei ta a heng miswal te hian an lo bele che don lo ti an sha ta wangin ambush team indenin in ka po ngai se kalet pui salavin beka se district a chuan an lu chhuata a an pali hian an lo ho nge ya police an hmurwal chuan tlan chhia tumin police te chu silain an lo beya police lam chuan du thlan tur nei hek lo le an kaplet ve ta a kho chunga chuan selaya inkap thom arita chwa mai ni ramlan chu a kho pa kanin thisin hlohnem ema wangin abora zoya arwin po akeya kanin damdoina shwai ngalani sinaga le yes pane te chu an chiante an hliam lai hian tlan chhuana rem changa lo mangin an tlan chhia a police chuan zuin sinaga chu reilo te chungin an man le ngala yes pane ero an zong humai lawa mase arwin chuan a omna tur omang police te ashil nuwa chuan a bi rukna mun medana an man ta ni heng mi te hi thu zofia ani chuan an zinga boral ta ramlan chu amazing hlap tu le an shwai tu ber ani thun soita a min rok le in swamna chu arwin le use pane terwa manani in sinaga chuan driver na a chel thu an sei bukani Bogor West Javan omlain mi rok tan tu chu an duang ni in an soya an mi rok tur zongin mi hau se deuh hlek chena venga te chuan an karin anin khal kwala midang chu an in aloin kal thap china mase chiano chungkwa te ge chu alawin hona wangin rem chana chu mai phal lovin an ruk ta niin anin soya anin puana chang hi chuan chiano chungkwa hi rokan tumwang gorngor ni lovin arem chan wang zok niin an soya ni mase chiano chungkoloyar azam khan chuan apum che lawa hengmi te hian chiano chungkwa tin zon ranin an rokani thei tin asoya miswal te hian US dollar zali somsari pakhat Rolex sanale phone chau an ruwa mi in rok vele ma hethyang eme ma be tham hi an ru karing lo tin asoya ni amai ro chu nu chui tu le chuan an han chui chan le nuwa chuan Inspector General Area 1 chuan heng miswal te hian poisa fai an ram poisa rupia makta dwai sari vel ngot an ru chuak niin asoya India poisa chuan cheng singthum sangruk le ti ania hei ba ka hian ramdang poisa Thai baht Singapore dollar le US dollar engmasat an ru chuak boka an phone rukpo phone man tom tak ani lo hluma Rolex an man to tak nen a viable khum chuan an ram poisa rupia makta dwai somrok vel India poisa a noi somthum pakhat man huvel chu an ru chuak niin asoyani chungkopa berdodi chanchin anjir jan chuan an chungkolo yarin rin thlena anei po hi thilom thei tak tu chuni dodi chiono hi architect ni in mi hausa tak tak in tur duangin asum hailu po anamai lo hleya mun chang changa chena in nei in karman tawle changkang tak tak po anei nuala ana thiamin sumdona dangpo a khoitel boka asum dona a elpui te hian I sekin an chung korok tur hi midang an royani chu mitam takin an jinga amimal nona po hian chen hel tur ala cheu chum thumngot no pui nei to in an tu pui ma saber chu dewi ni in ani nei hian fa pathum an neya anu pui pani na chu almianda safira ni in ani nen po hian fa pathum thau nei in Diona Zenet le Gema te kha anupui pani na ne na an fa te ni anupui pani na nen anin chen nu hian
an fate pathum chuan dodi bula chen an thlan zo ka wangin almianda chuan a chwa san ta ni anupui pathum na nen hian darang taka in nei na an nei lawa achunga vandoina a thlen lai po hian chengdon lovin anupui pathum na hian dodi fa hi thasari mi apai me ka he chat na hi dodi nu pui hluite zinga pakhadra manani ringte po an oma ma se fin fi ana engma om lo wangin heng an ngai dan te hi chu thutak hla takalak chi ani lo tin no chui tu da chuan an soya he ba ka hian inspector general area 1 chuan heng mi swal te hian roktur an morem chan an rok zo kani in phiaruk na engma om lo tin a soya hetia a soi the chan po hi dodi de chung kwa rok ani ma kar khatliam ta po khan miswal pali te khan chung ko pani te chena in mon shan ve ve mi te chu an lo rok to a tha ero chu an that ve lawani dodi le midang pangan thi ti miswal zinga pakhat arwin an sha chuan ain chirin tha kha an thil tumani lo shim shim tho soin police te hena chuan min ka plum lo lo ro o tinange na mi chung kurok le somna chuan voi engama za tel to ma se hemi chumti lo hi chu tuma alati na tlo tho asoyani policinga presma thu soitu Mr. Argo chuan chungko pa berdodi kha angonga khanwi ani lo tho soya Indonesian Police Hospital a autopsy nei ani chuan dodi chu vi na lovin oxygen atlak chama wangin athisen zam pui berpok ke in angonga te anara changte chuan thichena chuak sok ti finfia ani tho asoyani antana pindan kha to tin dori chu amung lama lengle lenglawa no lo ane bok nen kha wanga oxygen kha la cham mmb ani tho asoyani dodi gemale diona te chu South Jakarta a dana ko sir thlan mola ain do ta phumania December ni somni pariat kumsang hi song proka William ni hin an chenwal le an veng chunga mi te mun shan shana an chung te chuan ui takin an thaliama an chung ku singadam chwa kum chon zane chona torin ake somvek hi ni mai zanetinu le dodinu pui pani na ni bok almian ta po vuina local vein afanu te pathum zinga pani in arwala an boral san chu na tin afate athak hel ve emem la ya tidam pa ngai po ni lawa an boral chu atwar ve tak setani gemai chanu amel chu jati sari thlan mola phum ni hin anule pa te chuan an tuar leya a chante an school zete tu da chuan ui tak chungin an thaliama dodi te driver yan tole ta stroke te chu an chung te ve ve in Williamin chanchin bumi te tel lovin an Williama yan to hian anupui le afanu la no pang tak tak pani akal sana anupui chuan pachatakani thu soin ahna achol wangwang nuwa ahna zomle than chawa vandoina atok le tamai hian aril rutina swal le ni in asoyani jone sompanga kumsang hi sompasaria chalne channi yin rohman lok sa twal thana tharum ne na mi chena inrok ruk le an mission te sheom taka an khung be wangin thiamlo chantiran niya September ni sompakwa kumsang hi sompasaria court chuan yus panele arvin te chu thiturin an chung thurel saka gate pona lo deuti sinaga chu damchung lungin tang turin achung thurel sakboka yus pane chuan an thil ti chu ain cher tak zet thu soin tha kha an tum ani lo thule thil thleng kha an thunun phak pak ani thu asoyani arwin po ake ka hliamna aladam lo wangin atwa tu chungte ma chuan theini se chingchi ngai dam dil adu zia soya an lawyer chuan courta an chimna pek te chu anama ma an chung thu hi mi thi tamlam ain an poi khoi chan ber ruk na kha ngai twa tur ma saberani atia an chung thu ngai twa chatle adila mase raurel tu chuan July ni kumsang hi sompariata adil na hi a no saka arwen le yus pane te hian ti hlum an ni hun tur ngakin lungina an hun an mangmeka sinaga po adam chung hun lungina mang turin a hun le ni te a chiar me kani Giono chung ku zingadam chuak chun zenet chu anu bula omin an chena ina chang chuan a chuaka in chulo lovin om tarenga anua phe chuan an veng chunga mi te chuan tuemo mangang taka atap thom an sia chin tho sein sang thanin athang ta a go santar te poin voi engama sat an lu chwa to ni ome
lim taka an chen chin na in sang thana a than ta ka chuan zanet chu aril ru na in a chung le khat te thla a siang anga an soi chu alum lo hleya Instagram kal tlang chuan anin chan chin chu moilo taka soi to lo sham tur le ram hwai fin fia tura kal to lo turin an khomi te chu cha a an chen chin na in chu a than dan a moilo em awangin a hnuah phei chuan an shal ta hian ani ome tun chum kan crime story chu kha zong kha ni ya video te ingai na song ani chuan min lo like in min lo share sak vela channel te idu zong ani chuan min lo subscribe ve turin karon ngen cheni